Awle, kan thupuiah kan lut anga kan mamawh ber chu Isua a ni tih hi helai revival kan neih chhunga i kan thupui tur kan innghahna a ni dawn a ni. Adventist te hian mamawh hrang hrang kan sawi thin a, chung kan sawi zingah chuan kan mamawh ber hi kan hre thelh fo thin ni hian ka hria a. Kan mamawh ber hi Isua a ni tih hi zaini atang hian zir chho tan ta ila, a tawp zan thlengin kan zir chhuak thei angem ka hre lo a, min lo tawngtai pui mawlh mawlh turin kan han sawm duh cheu ni. Pathian lehkha thu i lo chhiar ang. Johana bungruk chang 35, Keimah hi nunna chhang chu ka ni. Tu pawh ka hnena lo kal chu an rilṭam tawp lo vang, tu pawh miring chu an tui hal tawp lo vang. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Awle, helaiah hian Isua hian a rawn sawi tum nia keimah lo lang chu mihring hian tisa rilṭamna kan nei ṭhin a ti ru. Tichuan, tui halna te pawh mihringah hian kan nei ṭhin a. Amaherawhchu tisa ringawta kan rilṭamna leh tui halna ringawt ni lo hian thlarau lamah pawh hian i ril a lo ṭam ve thei a, i tui a lo hal ve thei tho a ni. Tin, chutiang bawkin thlarau lam thil ni loah pawh hian, khawvel lam thilah pawh hian kan ril a ṭam thei a, kan tui a lo hal ve ṭhin bawk a ni. Tiru a ni em? Khawvel lam thila kan ril ṭamna te, kan tui halna te hi thlarau lam thila kan ril ṭamna leh tui halna ai hian a langsar zawk mah a. Tin, kan tumna te leh kan beihna te pawh a nasa em em a ni. Chuvang chuan kan hmasawnna te a lang thei ta thin a. Amaherawhchu zan inah hi chuan thlarau lama tui halna Isuaina min pek tur ang chi anga kha rawn chhawp chhuah ka duh a. Chu tui halna chu lang thei khawpin keimahniah hian a thang ve em tih hi kan en a ngaiin ka hria a ni. Mihring reng reng hi chu maw Duh in duh tawk lo leh in duh khawp lo vek a piang kan ni a, chu kan in duh khawp lohna chu kan neih ah hian kan lungawi tawk lo reng reng a ni. Helai pa pawh hian car nalh deuh a neih chungin helicopter hi it tlat mai a. Tichuan helicopter a hisap vang vang a, engtikah maw chuan he helicopter hi ka la nei ve ngei ang tih kha a rilru ah a awm a ni. Mahse, chutianga thil dang it taka awm lai chuan a aia car nei chhe zawk khan chu pa ina a car pawh a iai tawh deuh kha a lo it ve leh em em tho a nih chu. Engtikah maw chutiang sport car nalh deuh saw chu ka la nei ve ang mawle, a rilruin a ti a. Chutih lai tak chuan an bula thir sakawr lo khalh chuan hetiang ang car tal hi chu ka nunah hian ka dam chhung hian nei ve thei le aw tih kha a thinlungah a awm a ni. Chutih lai tak chuan ke kal pa hian thir sakawr kha lo awt ve em em bawk a. Tichuan, beidawng tak nei ve thei dawn lo nia inhriat laiin, ke a kal hnak hnak laiin, ke a pawh kal ve thei lo wheel chair a awm hian kha ke a kal kha a lo it ve em em tho bawk a ni. Mihring hi maw? Vawinia hian i induh tawk lo tiraw? I induh khawp lo va. Mahse, midang hian min lo it ve tho a ni tih te kan hre miah lo a nih chu. Keimahniah hian induh tawkna a awm lo va, a hma chuan chutiang khatiang chu nei la ka hlim ngawt ang tih kha i thinlung a awm thin a tiru a ni em? Amaherawh chu, chu i thinlung a awm a chu maw a takin in han nei a, a takin i han chen a, Mahse, i nunah hlimna a awm tak tak thei lo. A chhan chu engvang nge induh tawk lohna hlirin kan khat a ni. Chuvang chuan khawvel hi chen kan tum ta a, khawvela thil nuam ang te hi neih ve kan chak ta nih chu kan nunah hian. Chu chuan kan nih dan ang phung ni lo lo anga lan hi chakna thinlung lian lutuk mai kan nei ta nih chu. Khawvel chen kan tum a, khawvelah lah hian maw ei tur tui hnai chi tin reng a tui hmel deuh deuh te hi a tam mai si a, chung te chu it na in kan khat a, kan inah chuan hei sawisu te Pu Remtluanga hian a sawi alawm, Pu Zohma te ina kan thleng chu phui hnam tlak kan hmeh a, phui hnam bai kan hmeh bawk a tichuan engtinge tih leh kha phui hnam bawk kha engtinge maw an siam le tia. Puihnam hlir kan lo hmeh pui a, min thung rul a, zanin ah mautuai kan han hmeh tak tak mai a. Mautuai kan kan hmeh a, mautuai toh kan hmeh bawk a, mautuai vaipaden kan hmeh bawk a, a inrul tawk hle in ka hria a ni. Amaherawh chu khatiang kha maw phui hnam chauh te kan hmeh lai khan kan selfie duh miah lo tur a ti han. A ni em? Status ah te kan hmang duh miah lo nih chu. Zanin chu pui phui hnam hmeh leh thawr mai tih kha kan duh miah lo a ni. Mahse mak khawp a, keini chu maw kan nun dan phung ang lo deuh deuh kha an ti a, mahni ah pawh helai zinga mi nula sai hian min treat alawm tunlai tawng takin maw dine out ang an ti a, Engtinge dine out pawh chu ka lo hre chiah lo a mi chaw an lo va ei chhuak vel mai mai kha lo nia. Tah chuan chaw kan ei dawn khan ni danga kan ina pawh kan ei duh reng reng lohna changel hnah kha han phah leh ta nghal a. Inah chuan changel hnah in ei la maw min hmu sit ngawtin ka ring a ni. Mahse khalai hmunah khan changel hna kan ei avang khan changkang an ti tlat mai nih chu mak deuh mai ni. Chaw kan han ei dawn a, kei ka mawl ang reng sia, han bar nghal mai ka tum a, ni chuan fian an vuan vek a maw? Ka thiante ho kha chuan. Kei chuan han bar nghal mai kha ka tum a, a theih miah lo, bar nghal kha a theih tlat lo. A chhan chu eng avang nge? Thla lak phawt a ngai. Ril tan tawh mai lo maw? A theih miah lo. Thla kha lak phawt a ngai a, a engtia maw han awm kawi sawi vel te kha ka ngai maw? A hahthlak a nia tunlai, tunlai nun hi. Kan han awm kawi sawi vel phawt a, khati zawng han la fuh chiah lo a, lehlam zawng a lak leh phawt a ngai. Lehlam zawngin kan han la leh phawt a, tichuan chutianga kan awm chiah chuan umm a bar thei e tih kha a ni ta a ni, kan bar thei ta. Chuan eng nge ni la tih leh la ngai tih chuan status ah hman ngei ngei ngai ni kha kha. Aw, status ah dine out ve tlat mai tih te kha hman a ngai nih chu, a tui ve ang reng tih te emaw maw, ka puar khawp mai tih te emaw, eng emaw ni kha a ngai nih chu. Khawvelah hian kan awm a, khawvela kan awm dan phung hi maw lem chang nun hian kan nung a, vawinia te pawh hei ka tunlai ka nin deuh chu inchei hi ka ning ber a, hei pheikhawk pawh ka bun peih miah lo a nia. Inchei hi ka ning ber a, kan inchei nasa lutuk a maw? Inchei loh kha a chak awm a nih chu. Helai te hian min ngaithiam dawn ula chu silipar nen, t-shirt nena thusawi mai kha ka chak ber a nia, a nihna takah chuan. Hetiang kha inah kan ni reng si lo a, inah min rawn hmu min hai vel a, Saiha phei chuan maw min hai ziah a nia, a chhan chu hnathawh kawrin ka chhuak zing a, hnathawh kawr mi kha chu zo hma hran a nia, chawlhni mi kha chu zo hma hran a ni leh ta. A buaithlak min hriat dan kha a in ang lo a nih chu. Chutiang ang nun chuan kan nung a nih chu khawvelah hian. Mahse he khawvel nuam ti awm deuh a kan chen a tak tak ni chuang si lo hi maw a ral thuai dawn a nia. Hei kan hriat a ngai a ni. Khawvel hi ding rei dawn lo. Heng khawpui te hi maw? Hmanni lawkah khan Ukraine khawpui a ni a. Helai hi khi a laia pillar sang deuh mai khi an monument, Independence an monument a ni a, an chhuan ve em em a ni. Mahse indona lo thleng a, rei lo te ah chuan engtin nge awm? A ram nghal ringawt mai a ni. Hmanni lawkah Philippine ah khan lir a nghing ta tiraw a ni em kha? Lir a nghing a, chu lir nghingah chuan magnitude 7.8 in a nghing an ti a nih kha. A rapthlak em em mai a. Aizawl hi han nghing ve chhin se ka ti a ni aw, engtinge kan awm ang le ka ti. Kan kawkalh nul mai lo ang maw? He khawvel kan chen kan tih te hi maw, kan chen hi maw a ho lutuk a nia. Reilo te ral tur kan chen vel mai mai a ni. Kan unau mi te pawh Burma ah ting hian khawpui nuam tak an nei ve a, Falam ah khua an nei a, nuam an ti ve em em a, mahse rei lo teh chuan kang nghal vek mai a ni. Tichuan indona lo thleng a, an ral tlan a, Mizoram ah hmun nuam pawh an thlang thei lo, hmun hrehawm tak tak ah an awm a ni. Hei tunlai ah thil viral ve deuh a awm a, Duati leh Duati a awm a, Duati leh Duata zawk maw, Duati leh Duati te kan tih chu le, Duati leh Duata a awm a, Margaret-i hei model chhe lo ve deuh mai Burma ram atang an rawn chhuk thla a, an ni chuan chhe lo viau a ni tiraw, an ramah chuan an nei nung ve tho ang tih a hriat a ni, a inchei dan atang ten. Mahse, ral an rawn tlan a, Thaizawlah a pate ral tlan kem ah an awm a, an ral tlan kem te an rawn ti lang thin a ti ru. A nawm hmel in ti em? A nuam lo a ni. He khawvel hi maw rei a awm dawn lo. Chu chu i hriat a ngai a ni. Amaherawh chu kan ngaih ang hian indona te emaw bomb te rawn tlaiin lir te nghingin rawn sawp ve kher lo mah sela, Adventist te hi maw zawlneiin hrilhlawkna min pe a, chu hrilhlawkna min pekah chuan nakinah chuan Sunday law te hi a la rawn chhuak dawn tih hi sawi a ni. Ka thusawi hre fuh loin Zohma an Sunday law a awm dawn lo an ti te an ti an ti mai mai a, an ti lo tih hi a lo sawi ang cheu aw. Sunday law hi a lo la chhuak dawn. Chutih hunah chuan heng zawng zawng i ngaihhlut ber ber te hi maw i tlansan vek an la ngai dawn a ni. I in selfie vak vak tawh dawn lo tihna a nih chu. Eng pawh ni sela, chung chu i hunah hian a lo tawng dawn nge dawn lo ka sawi thei lo. Mi thenkhat chuan hmanhmawh deuh a, an duhthawh deuh a, May ni 17 te khan Sunday law puang mai turin an ngai a, an puang lo a. July ni liah hian puang turin an ngai leh thup a, an puan ka ring lo reng reng kei chuan maw? A chhan chu maw? World Cup lai hian Donald Trump-a hian aa deuhin Sunday law hi a puang kurh hi ka ring lo hrim hrim. A lo puang pawh niang chu enge buaina tur a awm tiraw? Puangin puang lo ang hmiang, engmah buaina tur a awm lo, kan mamawh ber hi Isua a ni a. He khawvel thil hi kan mamawh ni lo, nakin lawkah chuan thlan hi i hma bak a ni a. Vawiin hian enge i tawh dawn kan hre lo reng reng a nih chu. Chuvang chuan kan nun hian enge kan tawh dawn, enge kan chim chin tih kan hriat lo avangin vawiin niah hian kan mamawh ber hi enge ni tih kan hriat a ngai a. He khawvel thil i mamawh lo hi chu i zawng nasa lutuk a, i tlanpui nasa lutuk a ni. Chu chu i hriat a ngai a ni. Chuvang chuan Pathian lehkhabu kan en chuan Jeremia bung hnih chang 13 ah chuan heti hian a lo ti nih kha, Ka miten thil pahnih an tisual si, kei nunna tuikhur hi mi kalsan a, tuikhuah an kher a, tuikhuah khi tui tling thei lo tur chu an kher a ni ti a nih chu. Chatuan nun neih theih lohna tur thil hi kan ti nasa lutuk a. A ni tiraw? Enge nitina i tuipui ber ni a, nitina i hna ber thin ni a, enge i hlimpui ber te leh i lawm thinna ber hi enge ni tih hi inngaihtuah chiang chhin teh. Isua avanga lawm hi kan vang lutuk mai hi a mang an thlak a ni. Chuvang chuan kan mamawh ber hi kan hai a, kan mamawh lo hi kan kher a, mahse tui a tling ve thei si lo a, chatuana in tur awm ve thei tur a kha Lalpa hian min kawh hmuh duh a, chuvang chuan amah hi nunna chhang a ni a, amah chu ei turin min duh a, kan rilṭam leh tawh lohna turin. Ani chu tui nung lui a ni a, chu chu ina chatuana kan tui a hal tawh lohna turin leh chu tui in apiang chu an kaw chhungah hian tui hna ka siam sak ang a, chu chu chatuan pawhin a kang lo vang a, a lo put chhuak ang a lo chik chhuak dawn a ni a tih zawk a kha vawinia hian kan neih theih hi kan mamawh ber chu a lo ti ta a ni. Thupuan bungthum chang 15 kan en chuan heti hian a lo ti nih chu, Amen a, thuhrit rinawm leh dik taka Pathian thil siam bula khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tihzia te ka hria a ti a nih chu. I vawh hek lova i lum hek loh hi i vawh emaw i lum emaw ka duh a ni a ti. A nihna takah chuan maw thalai te u, a thalai lo te pawh, puitling lo kal khawm te pawh ngun takin ngaithla chhin teh u. Vawinia hian Pathian lam lan awn dawn a, Pathian hnen lampang han kal dawn a, kal tak tak ngam chiah si lo. Khawvel lam thil han kal dawn a, kal leh tak tak ngam chuang si lo, tui lai rap hian kan awm nghuk mai a ti rawh u. A ni em? Ngaihtuah chiang rawh i nun kha. Pathian rawngbâwl te pawh i châk ve ṭhin a, ka hre vek kha. Ka hmu thei cheu nia aw. Pathian rawngbâwl i châk ve ṭhin lutuk. Mahse Pathian rawngbâwl a han ti tak tak turin maw i kalsan ngam lo a? Kalsan ngam i nei miah lo. Khawvel thil han ti tak tak dawn la, Pathian lampang kalsan i ngam leh chuang si lo a, lehlam lehlamah i inpawt tawn a, i rilru a hah a, chuvang chuan i hlim thei lo a, lehlamah pawh hma i sawn thei chuang lo. Khawvel thilah pawh hmasawn tak tak thei chuang si lo. Thlarau lam thilah pawh hmasawn thei bawk chuang si loin kan awm a, a hahthlak em em mai ni. Chuvang chuan kan nun a lo ro a. Miten keimahniah kha khan hmu thei maw? A ni tiru. Keimahniah hian an hmu thei a nih chu. Ti tak tak lo nun hi keimahni a hmuh theih vek. Chuvang chuan hetiang min han en khan ehe, a ni ve chu a ti ve fuat fuat thin takna nakin lawkah chuan a tlu leh mai dawn nih saw tih thinlung khan min en ta vek mai nih saw. Chu chu kan nih dan kha a ni tlat sia. Chuvang chuan Pathianin heng mite hi ka ka ta ka chhak chhuak dawn min tih hi a ni a. A awmzia chu tuna i nungchang kha chu maw Pathian chhak chhuah tur nungchang a ni tihna a ni. Chuvangin Pathian chuan kan lum emaw kan vawh emaw duh a ni. Mi tam takin lum emaw vawt emaw Lalpan a duh a ni tih hian a khai kei chu ka lum law law dawn an tih chuan ka tha law law dawn an tihna maw an tia. Ka vawt law law an tia. Pathian lamah ka kal lo law law nge an tihna ah ten ngai mai mai nih chu. Mahse kha kha Pathian in duh ni miah lo. Lum chu maw? Enge ni? Lum chu tui pangai hi amahin a lum ngawt ngai lo a, tilumtu a nei a ngai a, chu tilumtu tur chuan mei a chhuan a ngai a ni. Tiru, a ni em? Mei a chhuan a ngai a ni. Keini pawh hi tih danglamna nun kan neih theihna tur chuan Pathian Thlarau Thianghlim a kan fai kan ngai a. Pathian Thlarau Thianghlim chenchihna leh tih danglamna kan nei a ngai a ni. Chuvang chuan chu Pathian tana thahnem ngai taka kan thawhna leh veina tak tak kan neihna hi lumina entir a ni a. Lehlamah vote kan tih chuan tha lo law law, sual law law lam ni lovin tunah hian Pathian Thlarauin min chenchilh miah lo a, ka nun dan hi ka tling lo em em a tia inphah hniam a thil tha zawk beisei duhna nei te hi vote a tih zawk chu a ni. Ka nung lo, Thlarauin min awmpui lo, Lalpa min siam thar rawh tia Pathian hnena rawn tlu lut duh te hi vawt a tih te chu ni zawk a ni. Sual law law lam a ni lo. A awmzia chu eng nge ni kan tih chuan Pathian Thlarau Thianghlim i dawng a, Pathian tana phur takin i awm a, a rawng te i bawl a nih law law loh chuan chutianga bawl thei law law tur chuan Lalpa hnenah inngaitlawm la, simin lo kir rawh a tihna zawk a nih chu. Kan hrethiam em? I lum emaw, i vaw emaw ka duh a ni tih hi. I that emaw, i sual emaw ka duh a ni a tihna va ni miah lo. Pathian hian kan sual hi a duh ngai lo tih kan hriat a ngai a ni. Aw, Pathian min hmangaihtu hian kan sual hi a duh ngai reng reng lo a ni. Chuvang chuan kan lum emaw, kan vawh emaw a duh a ni. Mahse, vawinia kan nun chu maw, lum emaw vawt emaw lamah hian kan kal tak tak thei lo, kan thinlung hi inkhapin a awm a ni. Aizawl South Circle AOF te ka fak em em na cheu chu. Tun tum half yearly meet hi revival a inti tlang hi a lawmawm ka ti. Kan mamawh viau aniang. Nge keimah hian ka zir lo zawk ni aw te ka tia kan thut dan atang te hian a mak ka ti deuh a maw. Republic Kohhran te pawh hi ka hmu mumal lo a, an kian deuh reuh chu i inkian tawn nge mawni pawh ka hrethiam chiah lo a. Amaherawh chu hei hi revival kan mamawhna tak chu a ni dawn a ni tih ka thinlungah a awm a. Keimah pawh hi ka inenfiah ka ngai viauin ka hria. Amaherawh chu han ngaihtuah chhin teh u, thalai hruaitute pawh maw Pathian lama kal law law te hi kan tum ngai em? Tun hmaa AYF kan din tir lai te chuan rawngbawlna hlir hi kan report a awm thin a. Bible study te kan pe a, Bible study pe te kan back up a, crusade te kan organize a. Mahse tunlaiah chuan a ni tawh lo reng reng a nih chu. A mak lutuk, huau huau lam hlir hi maw kan chak a, a lo nuam ve bawk aniang kei pawh kan tal ve tak tak mai a, ka tal ve tak tak na ka hrilh ang che aw. Ka kap chhuak chak khawp mai mahse ehe engtin tih ka hlau sia. Keini pawh Champhaiah AYF in General Camp an ti a, Chu General Camp ah chuan Pathian thusawi tur khan min duh lo a, thusawi tura min duh chu inngaihzawn dan inzirtirtu turah min duh maw? Kan thiam mai mai khawp a, ka thiam deuh ka nia. Kan thiam mai mai khawp a, inngaihzawn dan ka zirtir a ni. Tah chuan ka zirtir an bu nghauh nghauh a, an ti dawn lo tak ngialin ka hria. Nula hmeltha deuh leh tlangval hmeltha deuh kha kawp thum vel ka ko chhuak a, ka hmangaih che kan han intih tir tak tak mai chu a inti tlauh tlauh mai sin. Aw chu khang te kha kan kalkhawm a kan duh zawng leh kan hlimpui zawng te a nia. Love song te an play a, tawp zanah te phei chuan an lam luih luih ta mai a, eheheu a va buai thlak ve aw tih kha ni lo inkuang kuah tlat lah kha a ni thei chiah bawk si lo, han suk ve deuh lah kha a ni thei bawk si lo, tui lai rapin keimahni kan awm ta zawk a nih chu maw, hahthlak deuh mai a ni. Enge ni kan tuipui ber thin le? Mak ka tih chu Sport te hi ka sawisel ve ngai miah lo a, a nuam ang. Sport tur a ni ka ti a, ka pa Zosiama dan takah field ah te hian ball pakhat chauh hi inchuh a, sawm vel te hi inchuh se tha tur a ni a ti a, sawm vel kha chu inchuh duh miah lo a. Tin, badminton te hi hrisel nana tha alawm an ti ang khel a, a thiam lo chuan vawkpui leh duh der chuang si lo a maw, hrisel nan khan ti tak tak lo a. I ngaihtuah chiang lo aw. AYF te hi maw football club emaw te kan inti a. Kan tum ber chu social activities chairman te ho reng reng hian helai an ni ve em ka hre lo a. An tum ber mai chu fixer siam te hi an thinlung a lang nghal em em ringawt mai ni. Ah khatiang ang kha Mizoramah hian a nasa tawh lutuk a nih chu. Chu Pathian thu lama kal dawnin kal ngaihna pawh kan hre lo va, khang mite kha thu sawi rawh han ti la maw an bul tut mai nih chu a mak lutuk. Helaiin ni vem ka hre lo, in duh leh in ngaih bel ula, min sawi chhan mange he pai chu ruai nawn tawh lo ang pawh min ti ula pawi ka ti lo va. A hnar kaitu te hi thlarau lama hnar kaitu ni awm zawk tak hi thlarau lama kaih chawp ngaiin kan awm thin a. Chu chuan a fu lo fo thin a nih chu. A nihna takah chuan helaia lo kal khawm chin reng reng te hi chu maw mite kai hruai a, thlarau lama mite hruai tur thin zawk kan ni a. Mahse, i nungchang leh kan nungchangin a zir lo a. Khawvel thil duhna hian kan thinlungah hian a khat hneh em em mai a. Isua hi chu kawrah hian kan duh ve khawp mai. Kei pawh hi ka lawm ang reng khawp mai kawrah hian. Hmai kawr te hi vuah tak tak thei sa sela Isua lem hi nia vuah ka duh ni. Sam te pawh hi maw zuah ka chak a amah ang chen hian zuah tak tak ta ila thusawi hi phal leh roh lo i si lovang a tih ka hlau bawk sia. Ka zuah chak tak tak a nia. Mahse hmai kawr te leh a der ringawt kha chu a tawk miah lo a ni. Chuvang chuan kan nun hian khawi lam nge a pan dawn tih hi kan ngaihtuah ngai ni. Zawlnei ziak kan chhiar lawk teh ang helaiah hian. Testimony palina phek 87 riat riatah hian Laodikei thuchah chu Pathian mi a inchhal tunlai thudik ringte hnenah bel a ni. A tam zawkte chu zirtirtu Kaihruaitu lum chang chang, a hminga awm ve mai, tuina leh thahnem ngaihna nei si lo te an ni. Lum chang chang te chu hetiang mite nena tehkhin an ni. Thutak hmangaih anga lang, Kristian thahnem ngaihna leh inhlanna nei peih lo te an ni. Rinna bansan a ring lo anga awm chu an ngam meuh si lo. An rinna bulpui vuana mahni inphat si lo te an ni. Thinlung taka Lalpa hna tana inpe si lo, phurna nei anga lang si, khawvel hlawkna umna tur an hmua peng bo mai thei te an ni. An thinlungah khawngaihna hnathawh tlachham te an ni, a ti. Vawinia kan nih dan phung hi a rawn sawi mi mai lawng maw le aw. Pathian hmangaihna te keimahni ah hian kan van tlachham tak em. Hmangaih a hnekin mahni rawngbawlpui te rel chak kan awm khat hmur mai tiraw a ni em? Chutiang khatiang chuan a rawn ti a maw, chutiang a rawn ti a, chutiang te ti leh si a tih vel mai mai te hian kan khat liam a. Inhmangaih a indawm kang a, kan awm dan tha lo te leh Kohhran a chak lo zawk te, a lo chak lo leh ta nih chuan e i dawm kang ila i fuih phur ang u, i kawm nel ang u, a nun a nuam lo nih saw intia in dawm kang a hnekin vawiin chuan kan inchirh thei a maw? Chutiang ang nun te chu nei tur kan ni lo. Khawvel hlawkna umna tur an hmuh vela peng bo nghal thei vek te an ni tih a nih chu. Adventist hi chu chu min hmuh dan a nia. Rawngbawltute reng reng te pawhin min hmuh dan a ni vek asin. Ngaihtuah vang vang ru aw. Min min sawi dan chu kei pawh hi ka ni ve thut mai thei, ka hre hauh lo. Min an sawi dan reng reng chu maw? Seventh Day rawngbawltute reng reng chu USA ang kal a, an tum ber chu USA kal vek a ni an tia. Kei pawh hian ka tum ve deuh roh bawk a maw? Tah chuan USA ah chuan enge ni an tum ber tih chuan inhlawh an tum ber a tia, inhlawh dollar kha maw kha an tum ber a ni. Khawvel hlawkna uma peng bo nghal thei vek mi kan ni tia nih chu. Keini thu tak nei intitu zawk te hi kan nun dan te heng hi kan inteh a ngai a. Vawinia hian eng angin nge kan awm ve le? Rawngbawlna turin i thinlung a tui a ti raw? Rawngbâwl vei duh a, theihtawp chhuah vei duh a, mahse eng emawni khawvel thilah hamthat deuhna tur a lo kal a, kha kha chan i hlau a, kha lamai peng leh daih thin a nang pawh. Eng emaw i nih bik chuan le? Mi kha va dem a, chu chuan a ti a, hei hian a ti lo ti lampang ni lovin keimah hian Pathian lampang ka pan ang a. Keimah zawk hian ka nunah midangin hmu ve sela. Khawvel thil zawng zawng aiin Isua hi ka thlang zawk a ni tih hi miten hria se tih hi vawinia hian kan thupui a ni thei dawn lo mi. Isua khan maw ti hian a ti a, Luka bung 14 chang 33 kan en chuan chutiang bawkin nangni zingah hian tu pawh a nei zawng zawng kalsan lo apiang chu ka zirtir an ni thei lo vang a ti. Isua khan kha kha zirtir te kha hrilh alawm. Nangni zingah hian maw in nei zawng zawng kalsan lo chu ka zirtir in ni thei dawn lo a ti. An thinlung ah han lut hneh lutuk a maw? Thinlung ah han lut hneh lutuk a ni. Petera khan ti hian a sawi alawm. Isua hnenah khan maw? Mathaia kan en chuan bung sawm chang 28 ah Petera'n a hnenah, Ngai teh keinin engkim kalsanin kan zui ta chia ti a. Engkim kalsanin an zui a nih chu. Vawiin hian engin nge maw Pathian hi zui ve tum le? I mamawh lo zawk hi i nun hian i lo thlang a ni lo maw? Kan mamawh zawk hi kan lo thlang lo thin a lo ni lo maw? Chu chu kan ngaihtuah a, kan in en ho a ngai nih chu. Midangte kan han thlir ve thin a, a anni pawn ni ve tho alawm kan tia kan inthiam chawp a, mitdelin mitdel ve ka hruai te chuan khuar khurum kha an tlak mai lo nak a. Chuvang chuan i entawn i idol te angin i awm a, vawiin ni ang lek hian kan awm ta nih hi. Kan hrethiam em? Kan mamawh ber, kan entawn ber, kan duh ber hi Isua ni sela. Chu chu i ngaih pawimawh ber leh i thupui ber ni sela. Chumi en chunga kal leh a kohna chhangtu i nih chuan kan nun hi a lo danglam mai dawn a nih chu. Engtinge Isuan a tih in en leh teh ang. Marka bung sawm chang 29 kan en chuan Isua chuan tih tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh keimah vang leh chanchin tha vangin emaw, Unaupa emaw, farnu te emaw, nu emaw, pa emaw, fa te emaw, kal, ram te emaw kalsan tawh phawt chu engtinge tih? Tun dam chhung la la hian in te, unaupa te, farnu te, nu te, fa te, ram te a let zaiin hemi zawh chiah hi han chhiar rual lawk teh u enge? Ka chhiar zawh chiah kha in lo hmu em? In lo en em? Enge ni tih? Tih duh dahna te nen hmu lo tur tumah an awm lo. Hun lo la thleng tura chatuan nunna nen. He khawvelah hian maw Isuana min thiam hi. Kan lo chhiar thelh thin a. Sabbath ni hi chawlhni a ni tih dik a nih si chuan helaia Isua sawi pawh hi i nunah a thleng dik ve tur a ni. Tih duh dah te nek chep te hrehawmna te tuar chu maw ban han phar chin teh u an vang phar ang. Pastor Biakchhuahna hi a tuar nasa khawp a a ni hi. A testimony te in hre tawh ang. Nang han sawi ve chin teh. Nawmna hlir a ni mai lo maw? Kawr thar nen hlir a ni mai lo maw? Ka sawi chhuak chak riau helai hian ka sawi lovang ka ti na, ka sawi chhuak chak lutuk. 97 98 ah khan helaia ka inkhawm thin lai khan necktie pawh nei zo lo tlangval ka ni. Smart shoe pawh nei lo ka nia, sneaker chauh ka nei a, he biakinn ngeiah hian sneaker hi biakinah bun a mawi lo a sin tia min khakna hmun a ni bawk a ni. Mahse ka neih chhun a ni tlat. Ka mawi lo a ni thei e. Ka hausa lo a ni thei e. Mahse engei duh ber. Vawinia chuan mawi loh te hian maw inkhawm a hrehawm asin. Keini ang thusawitu ang thin lek phei chu maw kawr chung nei loh te hian maw a hrehawm riau. Ka ka coat pakhat ka ti bo daih a ka tih bo na ka hre lo leh nghal a, a dum a nia. Chuan pahnih pathum chauh tunah ka nei tawh a, ka hak chhawk ka hak chhawk mai a, a colour a dang thei bawk si lo a, a buaithlak khawp mai. A colour te hi tih danglam thut theih sela tha tur hi nia. I mawina chauh hi mi ngaihtuah dawn le. Kawr thar nei lo chuan inkhawm te kan hre tir a aw. Ka kawr hai hi ka hangun em ei mi min hmusit ang tih ah hian kan awm a. Keini kan lo hmusit thin bawk sia. Isua hi kan target lo a maw? Chuvang chuan Kohhran hi lo pawi zo ta a nih chu. Isua hi target ila chuan a lo kal kal leh a Isua duh duh hi kan lo welcome mai tur a nia. Mahse chu chu ni lo a kan lo kal sual a kan lo piang sual zo ta a ni. A pawi lutuk a ni. Buaina hun atana inbuatsaihna phek zahnih 20 phek 22 ah chuan Isua thu hre turin awm chuan lum si lo, vawt si lo, lum chang chang avangin ka ka ta ka chhak chhuak dawn che a ti a. Thupuan bung thum chang 16 ah khan maw? Krista thurawn ngaihtha leh ngaisang lo te chu sawi ṭilna hunah chuan Kohhran aṭangin engtinge tih an chhuak vek ang ti a ni. Kohhran aṭanga chhuak tih hi maw? He visible church atang hian an chhuak bawk ang a, mahse chhuak ve lo invisible church atanga Pathian ina a thinthlak hi kan tam dawn lutuk a ni tih hi kan hriat a ngai. Pathian hian hmuh theih chauh hi ti lo, hmuh theih loh hi ni sawi ni. Pathian kohhran a i lo inngai ve em? Ka hre miah lo. Mahse, Pathianin a ko ve tawh che em tih hi ka zawt duh che a ni. Pathian kohna i dawng em? A ko chhuak chein a ko hrang ve che em? Nge kohna dawng ve miah lo hian i lo inkhawm ve naw naw mai mi? Chumi nih chuan inngaihtuah chian viau i ngai a, mang ang takin awm la ka van duh tak em? Pathian kohna i la dawn ve loh chuan maw? Chung kohna dawng lo ho zawng zawng chu sawi ṭilin an awm vek dawn a ni. Thupuan bung thum chang 17 ka sosa a, sum ka ngah a, engmah ka tla cham lo ve. I ti avang leh nang rethei khawngaihthlak Pathian mitdel saruak chu i ni tiin hriat lo avangin. Vawiin hian kan awm dan dinhmun hi Pathian atang chuan maw mi rethei kan ni a. Hausa in inti eng emaw viau in nei inti viau pawh ni thei, mi rethei min ti tlat. I khawngaihthlak a ni, i nun dan a kha. Pathian pawh nei lo inkhawm ve si i nia, i khawngaihthlak lutuk. Pathian dinhmun atang. Tichuan i Pathian i. Chuvang chuan Thlarau dawng ve lo, Thlarau Thianghlim a awm tih pawh kan hre lo titute zinga awm kha i nia. Thlarau pawlna hi a awm zia pawh i hre lo a, a dawn pawh i dawng bawk hek lo a, Thlarau dawngte mi zia pawh hrethiam lovin i awm a ni. A zahthlak a nia. Chuvang chuan i mit a del a, i inhmu thiam thei lo. Hmuh pawh i hmu thei lo a nih chu. Chuvangin Pathian mithmu atang chuan saruak mai i ni. Engmah i ni lo. Saruak zahpui awm leh eng hmunah mah tar chhuah ngam loh i ni. Chuvang chuan chu chu i inbih chiang dawn ta ila. I lo hosak theih nan rangka chak mai tih thianghlim te, puan i sin theih nan i saruak zahmawh chu a lan loh nan puan var te, i hmuh theih nan mitna hnuai atan mitna hlo te lei turin ka rawn che a ni ti. Kan dinhmun laka kan lungawi tawh lutukna hian thatchhiatna leh thlarau lam lum si lo, vawt si lohna min thlen a. Lal Isua'n hetah hian thil pathum ti turin min rawn a tih chu. Chu chu eng nge ni kan tih chuan pakhatnaah chuan rangkachak me tih thianghlimna kan mamawh a ni. Rangkachak mai a tih thianghlimna kan mamawh a, a chhan chu maw vawiin nia i nun dana hi a tawk lo va, then thianghlim i ngai tihna a ni. Then thianghlim i ngai a ni. Chuvang chuan Bible hi kawrah chauh tam tak hian kan hmang a, thutak nun chhuahpui si lovin pawn langa that derna in kan dung a, chung zawng zawng chu paih bo kan ngai a, Thlarau Thianghlim chenchilhna kan mamawh a ni tih ka inhriat a ngai. Thlarau Thianghlim chenchilhna lo chuan kan ding nghet zo dawn lo. A rei mai dawn, minute 35 ka sawi ta in ka hria. Tichuan, a pahnihna, Krista felna puan min kawhhmuh a ni. Chu Krista felna puan chu kan mamawh em em a ni a, Pathian hmaa inlan tlaka min siamtu awm chhun chu chu felna puan chauh chu a ni a. Chu Krista felna puan chu an sual simna rinna neite chauh kha sintir a ni dawn a ni, Isua'n a sintir dawn a ni, a ti a nih chu. Tin, chu pawh chu i la nei lo cheu a nih chuan Pathian hian a hnenah mitna hlo lei turin a rawn che a ni. Nangmah i inhmuh fiah theihna tur, i thlarau dinhmun dik taka kha i hmuh theihna turin Pathianin mitna hlo a chawh che a nih chu. Chu chu kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan chung mitna hlo kan nihna dik tak hriat theihna tur Thlarau Thianghlim kan dawn a ngaihzia kan hriat them theihna tur kha kan en a ngai a. Johana bung 60 chang riatah khan engtin nge tih kha Thlarau dik tak chu lo thlen hunah chuan fel thu ah te, sual thu ah te, Khawvel an thiam loh zia a hriat tir dawn e tin a tin le lo mi kha. Misual kan nih zia te, felna kan ngaih zia te min kawh hmuh dawn a nih chu, chu mitna hlo vang chuan. Krista tehkhin thu te phek 277 ah chuan chatuana atana inbuatsaihna hun tur tu hnenah mah pek belh a ni tawh dawn lo. Tun hi Krista felna puana kan inthuam hun a ni a lo ti a nih chu. Vawinia hian Isua Krista tel lo chuan maw i nun khan chatuan ram engtikah mah a thleng zo dawn lo. Chuvang chuan Isua Krista felna puan chiah hi chumi hmun thlen theitu awm chhun che ni vangin chu chu vawiin hi ka inthuam hun a ni a ti a ni. Fapa tlanbo kha maw A pa hnenah khan a neih zawng zawng te a dil a, tichuan nuam chen turin a kal ta a, intithei deuhin free takin a kal a ni. Tichuan khawvelah nuam a va chen a, a nuam chen lai zawng zawng chuan thiante ngah em em a, mahse a sum te chu reilo te a lo tlak ral zo ta a. Chu reilo te sum a tlak ral zawh tawh hnuah chuan thian tha te nei tawh mang lo. A chhan chu khawvel thil hian maw sum leh pai a lo heh lutuk. Tah chuan an theh chhuak ta pawnah an dah ta daih mai nih chu. Hetiang ang nun chiah hi lawm kan nunah awm ve. Keini pawh Pathian malsawmna min han vur dek dek a maw? Pathianin malsawmna min han pe a, amah rawngbâwl nân te leh a ram zauh nâna hmasawn nâna te hmang loin khawvêl chen nân kan hmang a. Ngaihtuah chiang chiah rawh aw. Sum i neih thut chuan maw rawng bawl ang aw tih ai chuan maw in nang in lei ang aw, in tha nei ang aw tih a ni mai. Motor lei ang aw, thawmhnaw lei ang aw tih kha a ni nghal mai. Dawr changkang deuh deuh ah te i chawl ang aw tih kha a ni mai. Mobile phone i neih that reng pawh kha a ai tha upgrade kha i duh nghal zel mai ang. Chu chu thinlung a lo lang a, mal min sawmtu tana pek letna leh ama tana nun chhuahpui duhna hi kan nei ve reng reng lo va, malsawm tlak lovin kan awm thin a, chuvang tak chuan Pathian malsawmna pawh hi Kohhran chhungah hian kan dawng tlem em em ta mai a, vawinia rokhawlh deuh a i awmna chhan hi chu chiah chu a ni. Keimah pawh hi ka ni tho. Chuvang chuan engtinge Isuan a tih in en leh teh ang. Mathai bungruk chang 24 kan en chuan tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Pakhat huain pakhat an duh ang a, a ni lo leh pakhat tanin pakhat an hmusit ang. A dawt che hi khawngaihin han chhiar rual lawk teh u. Ngawi teh, a ai ringin han chhiar leh lawk teh u. Aw, Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve titu hi maw Isua a nia. Mahse chu chu i tum ber a ni lawih si hi ka mang ang a ni. Chuvang chuan revival te kan nei thin a, kan tap a, kan inhlan a, Kha kha ka va dem lo ve. A dem awm zawka chu kan haw a, khawvelah kan lut a, khawvel thilah Pathian rawng bawl loin sum rawng kan bawl a, chu chuan kan thlarau nun a vaw chhia a, a hma lawka kan inhlanna ang khan Pathian tan kan inpe thei lo. Inhlan tih te hi maw? Biakbuk atanga lo chhuak vek a nia. Biakbukah khan maw inthawi nan thil an hlan thin a, an hal ral thin, an hnenah kir leh tawh ngai lo. Nang chu i inhlan ve maw? Pathian tan ka inhlan i tia, nangmah tan hlir i hmang a. I inhlan pawh ni lo kha kha a ni ti tiraw kha i bu nghut nghut mai. Chuvang chuan Pathian hnenah kan kir a ngai. Vawinia hian khawvel thil hi kan duh lutuk a, khawvel nawmchenna te hi chu maw rei lo te mai a ni. Heng sum leh pai te hi a daih rei lo. Heng sum leh pai te hian khawvel nawmchenna Min tlansan a, Pathian hian amah tana awm tura min duh laiin he khawvel chen kan tum a, chu chu hlimna maw kan ti a maw? Mahse, ṭah a na vek mai a ni. Ṭah a na vek. Chuvang chuan i nun hi ṭahna ruamah a lut phah a, chuvangin i hlim thei ṭhin lo. Chu chu Kohhranah a lo lang chhuak a, i inchhungkhurah a lo lang chhuak a. Chuvangin Kohhrante kan hlim thei ta miah lo, engatinge kan hlim lo, engatinge mite an rawn inkhawm a, rau lo anga min hmuh thin, a chhan chu maw heng vang vek hi a ni. Mahse Pathian lehkhabu kan en chuan Johana thawnkhat bunghnih chang 15 kan en chuan khawvel hi hmangaih suh u a, khawvela thil awmte pawh hi hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa a hmangaihna amah a awm lo. Engtin nge tih? Khawvela thil awm zawng zawng tisa chakna te, mit chakna te, dam chhung ropuina lem te hi Pa chhuak a ni lo va, khawvela chhuak a ni zawk si a. Khawvel hi a chakna chawpin a boral mek a ni. Pathian duhzawng titu erawh chu kumkhuain engtinge tih a awm reng ang a ti. He khawvel hi hmangaih lo turin min duh a. Khawvela thil awmte pawh hi hmangaih lo turin Pathian hian min duh a. Mi tu pawhin he khawvel hi a hmangaih chuan, he khawvela thil awmte pawh hi a hmangaih chuan, a tuipui ber a nih chuan Pathian a hmangaihna amahah a awm lo tih hi a sawi a ni. Heng khawvela thil awm zawng zawng tisa chakna te, mit chakna te, dam chhung ropuina te hi maw a lem a ti. Khawvela chhuak a ni lo. Pa a chhuak a ni lo, khawvela chhuak a ni zawk a ti. Kan han sawi sual chu. Khawvela chhuak a ni zawk. Pathian lam chhuak hi maw kan duh lo va, a nihna takah chuan khawvela chhuak hi kan duh a. Naktukah hian helaia lawi ho in leh lo zawng zawng te kan kap chhuak vek mai dawn mi aw ka ti. A tha rap thlak. Kan sang rap thlak. Khawvelah pawh kan zahpui awm lo. Mahse kan thlarau nun tak hi kap chhuak ve thei ta ila aw tih ka ti. Kan in leh lo te ka kah chhuah duh ngawt lohna chhan chu kan thlarau nun hi ka kap chhuak thiam dawn si lo a. Chuvang chuan a khaikhin tur ka kah chhuah theih si dawn lo avangin awmzia awm lo a ni. Mahse nangmah ni hria tiraw? I nunin a hria ni. Ngaihtuah chiang rawh aw. Hetiang ringawt hi chuan maw insiam thatna tel loh chuan i dinhmun hi chhe dawn. Hei hi i ngaihtuah chian ka duh takzet a ni. Tichuan. Chu fapa tlan bo chuan a nei zawng zawng a nei tawh si lo va, tih tur zawng a nei lo. An hnathawh duh loh ber pakhat chiah hnathawh tur a nei a, chu chu eng nge ni tih chuan vawk chaw pek chauh hi a ni. Tichuan vawk chaw an pe a, vawk ten chaw an ei hlawih hlawih a, a ni rilṭam em em in a awm si a. Chutia rilṭam taka awm lai chuan a ngaihtuahna a pa in kha a ngaihtuah chhuak a. Tichuan, a pa inah ei tur tam tak a awm a ni tih kha ngaihtuah chhuak a ni. Chu chiah chu kan nun chiah chiah a lo ni zel a nih chu. Pathian malsawmna min pe a, min pek ve leh khawvel thilah kan tlan a, kan tlak chhiat ve leh Pathian kan ngaihtuah chhuak a. Mahse kan Pathian hi maw a lawmawm lutuk na chu maw a lo tha em em mai kan Pathian hian a khai malsawmna ka vur che a hmun dang ai tlan per zel a vawiin hian inchhir mah la ka ngaidam duh lo che min lo ti ngai lo a he fapa tlan bo in inchhir taka a pa hnen lampang a pan leh lai hian a pa hian a lo thlir reng thin a. A lo dak fan, a lo dak fan, a ral hlat tak a, a fapa lo kal kha a pa hian a hai thei lo va, inchhirin a lo haw leh a ni tih a hriat khan a in a thlen hmain a zak a ngaiin thlahrung anga miten an hmu sit ang tih hlauhin a pa zawk hi tlanin a fapa chu a va hmuak ta a. Tichuan, in a thlen hma hmain a fapa chu a va hmuak a. A pawm a, a ir a chuk tuain fawp vawng vawng a ni tih hi Pathian lehkhabu ah kan hmu a ni. Keini pawh misual mai kan ni a, chu misual mai kan nih lai chuan Isua Krista hian a van ropuina zawng zawng kalsanin, van ral thlutthleng te kalsanin he khawvelah a lo kal duh a, thlalerah beram zawngin lo kal a duh a, nang leh kei mi pakhat chauh tal pawh chhanchhuah kan ni a, a hmangaihna hrethiam thei kan nih theihna tur chuan van lal ber an chawimawi nin thei lo a kha he leiah inngaitlawm em emin ranthlengah a rawn piang a, nu leh pa rethei tak karah a rawn sei lian a nih kha. Pathian in i tan an nun a pek hi ngaihtuah teh. Tichuan tleirawl te nih lai te pawn thian kawm tur mumal a nei lo. Pathianin Amah hun ruat ang zelin rawngbâwl turin baptisma a rawn chang chho a, chutah chuan min hmangaih zia te a rawn ti lang chiang ta a. Pathian chuan Amah hnenah thlarau a thlen tir a, saltangte chhuahna thu thlen turin Pathian en tir a ni a ti a. Chuvang chuan leiah saltang zawng zawng te, a mamawhtu zawng zawng te, damlo te, natna te, vei te, ramhuaiin a tih buai te, Tumah thin hrik loin Lalpa chuan a rawn chhan chhuak ta. Misual lai ngawih ngawih a ui rai lai ngei an man den hlum an tum mek te pawh a rawn chhan ta zawk a nih chu mawle. A mak ka ti hei hi maw. Miten an den hlum a, an sawi mawlh mawlh tan pawh den hlum an duh em em pawh a rawn chhan chhuak duh a. Nang leh kei damna tur kan nei nih dawn phawt chuan he kraws kawng hi zawh a hnial lo a nih chu. Isua Krista hian Pathianin khawvel a hmangaih em em a. Chutichuan a Fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang boral lo a chatuan a nunna an neih zawk nan a ti. Hei Isua Krista i tana pek che hi maw? I ring duh a, a tana nun i hmang duh nih phawt chuan chhandam i nih theihna turin amah hi a rawn kal a nih chu mawle. Chu mai chu mak ka tih la ni lo. Hei hi ni mak ka tih zual chu maw? Khawvel thiam loh chan tir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo a ti. Hei hi ni. Unaute u, i sualna kha miin an sawi thin a tiraw? I rawngbawlpuite hi a sawi duh duh te an ni a, an theh darh vel a maw? An rin thu te pawh an theh darh ang chu. Chu chuan tling lo an tih che, rawngbâwl thei lo turin siam che an duh a, chu chu i rawngbawlpuite an ni. A, i chhungte pawh an ni ang chu. I chhungte khan an thahnem ngaihna avangin inti piang thar ve si, hetiang a awm te pawn tiang che chu. Rawngbâwl in a chhuak ve fo a ni lawm i, hetiang in engah ngei awm te pawn tiang chu. Chu chu Pathian atanga chhuak a ni lo. Tunge i thiante pawn engtin nge an tih che? I sual si, i tenawm si, i inthlahdah si, ti tau reng mai te pawn ti che em ka hre lo. Engtiang angin nge an sawi thin che? Nang hi chu vanram i kai ngai lo ang te pawh an ti mai thei che. Mahse chu chu Pathianin a sawi ve lo. Pathianin a sawi chu maw? Khawvel thiam loh chan tir turin Pathianin a fapa a tir lo. Amah avanga damna an neih theihna turin a tir a ni zawk a ti a nih chu. Zaniah hian i damna tan asin Isua Krista hi rawn tir a ni. Ka dam nan asin an tir a ni. Pathian in i thiam lo tih hi a sawi ngai lo tih hi i hriat ka duh a ni. Chuvang chuan hei Isua Krista he khawvela tir a nih chhan hi maw nang leh keimah vang a lo ni a. Chu chu i ring duh a nih phawt a, amah hi i ngai pawimawh ber a, i nunah lal ber atana i duh nih phawt chuan chu chu Pathianin a tihhlawhtlin sak dawn che a ni. Zania hi i insiam that theih lohna te, i nun i thlak danglam theih lohna te hi maw? A mawh miah lo, Pathianin i thlak danglam thei lo tih hria lawm. Thlak danglam tur pawn a phut lo che. Amah hian a tih danglam sak zawk dawn che a. Amah pan tur hian Lalpan a duh ringawt che a ni. Nangmah chuan thlak ve chin mah rawh aw, chapo nan i hmang ang. I sim theihna te kha i chhuang dawn a, i sim theih dan te kha mite hril i chak dawn. Mahse kan sim theih ngai loh te, kan nun that theih ngai loh te, Isua ina min ngaihdam avanga chhandam ka lo nihna hi chu maw, ka sim theihna puan tur a lo awm ve lo va. Keimah ngaihdam ka nihna avanga Pathian chawimawina chauh hi kan nunah hian a lo par chhuak thin a nih chu. Vawiin hian i nunah hian enge ni pawimawh i tih ve a? I nunah enge ni chawimawi i chak ve le? I nun that theihna kha maw chawimawi i chak a? I sim theihna kha maw chawimawi i chak a? Ngaihtuah chiang rawh aw. I nunah tu nge ti? I sim maw? Ka sim maw? Pathian tihsak che nih loh chuan maw? Chung chu tenawm mai a ni, inchhuanna mai a ni, chapona mai a ni. Vawiin hian pawimawh ber Isua Krista hian pan ve teh. Helaiah hian Kraws-a an khenbeh tur, thi mai tawh tur Isua'n A thih dawn darkarah beiseina nena amah rawn betu a hmuh hian Pathian hi lawm lutuk a. Isu i ram i thleng thlengin min hre ve rawh aw titu kha Pathian hian a theihnghilh thei lo a ni. Ngaihtuah mah teh aw. Lalpa simin ka lo kal a, i hnenah ka rawn kir a, min ngaidam la min chhandam rawh pawh a ti lo. Chungte chu maw neih phakah pawh in ngai lo a. Mahse beisei ve chu maw. Thil dang engmah beisei thei nei lo a, hriat ve kha a beisei a ni. Mahse Isua khan a hnar phal lo a nih chu. A tana tangkai lo tur, a tana engmah pawh ni tawh lo tur, thi mai tur khenbeh suam hmang kha i tana tangkai dawn lo i hai lo. Mahse i khawngaih thu ka lo lang, i tiam kha Paradis chu chhandam i thulh phah lo. Ka phu tawk rorel hmachhawn rual loh hi. Ka ni i hria engkim i hria. Ka phu anga ro min rel sak loh hian ka mamawh zawk anga min rel sakin a hlu chuang e ka tan i khawngaihna. Hetiang ang em em a Pathian khawngaihna ngah hi vawiin atana hlu thei ila nih phei chuan maw Lalpa hian a chhandam duh che ni tih hi hriat ka duh ni. Helai kan unaupa Silar Zarmawian Silar Zarmawian hlai mawi tak maiin a lo phuah a. Helaia helai chang chauh te hi kan zaiin a thiam apiangin han sa lawk ila ka ti a. Kan thiam hlawm em ka hre lo va, a thiam apiangin sa rual lawk thin teh aw. Thi mai tur khen be suam bang kha i tan a tangkai dawn lo i hai lo. Mahse i khawngaih thu a lo la. I tiam kha paradis chu chhandam i thu pha lo. Ka phu tawk rorel hmachhawn rual lo hi. Ka ni hria ka engkim i hria. Ka phu anga ro min rel sa lo hian ka mamawh zawk anga min rel saki. A hlu chuang e ka tan i khawngaihna. Unaute u. Zainah hian hetiang ang thi mai tur pawh Isuan a chhandam duh nih chuan Lalpan a chhandam duh che. Vawiini dinhmun hi hrechiang a, i mamawh lo zawk i thlang thin tih pawh hi hrechiang lutuk. Mahse chui mamawh ber chu thlang thiam turin a duh che a. Chuvang chuan kawngkhar bula dingin i thinlung kawngkhar a rawn kik a. Vawinia hian chu thinlung kawngkhar kiktu Isua Krista chu i hawnsak dawn em? Zainah lo inngaihtuah la. Naktuk ate Pathian thu kan zir ho leh dawn a, tuk leh te pawh kan zir ho dawn a, ngun takin lo ngaihtuah ang che. Isua chuan Johana bungruk chang 35, Kei hi nunna chhang chu ka ni. Tu pawh ka hnena lo kal chuan ril ṭam tawp lo vang. Tu pawh miring chuan tui hal lo vang. A hnena i kal a nih chuan maw, i ril a ṭam dawn lo. I thlarau nun hi Lalpan a chawmsak dawn che a, tui nung lui chu Lalpan a pe dawn che a ni. Zaina hian chu chu i hriat ka duh a ni. Miten khawvel nawmsakna an zawng a, khawvela rohlu an zawng vut vut a. Heng lung lunghlu khur an laihna te hian maw lungte kutzung chal hmawr tiat lek an hmuh pawhin kumkhua atan an ding chhuak tawh dawn tih hriain Tumah pawh inzah zo lovin lunghlu an zawng a, dinchhuah an chak a, rohlu an zawng a, theihtawp an chhuah a, an au vut vut a, an tlan vut vut a ni khawvelah hian. A chhan chu engvang nge? Chu lung pakhat te an hmuhchhuah chuan an dingchhuak dawn tih an hria a ni. Zainah hian keini Adventist te pawn din chhuah ve theihna tur kan nei a. Chung chu heng lunghlu zawng miten lunghlu an zawng a, an inchuh a, an tlan dur dur a, din chhuah an chak ang mai hian ka nun hian ka din chhuah ve theihna tur ka mamawh ber Isua, kan mamawh ber Isua hi kan zawng a, kan au a, tawngtaina nen kan dil a nih chuan Lalpan chu chu min hmuh tir anga i mamawh ber Isua hi i nei thei dawn a ni. Kei Speaker hian engmah ka pe thei dawn lo che. Helaia kan hlimna leh zaituina avang te eng emaw a i lo danglam ve nih chuan khang te kha a lem vek a ni dawn. Amaherawh chu nangma mimala fianrial ei awm hunah Isua Krista hi i nuna i mamawh ber nia i hriat a, amah chu i au a, amah chu i ngen a, amah chu i sawm a nih chuan i mamawh ber hi Lalpan a peng che ang a, chatuan nunna i chang dawn a ni tih hi zainah Ka sawi duh a, ka tiam duh bawk che a ni. He revival chhung hian i mamawh ber Isua hi i neih theih ngeina turin lo tawngtai ang che. Tin, kei pawh min lo tawngtai pui bawk la. Helaiah hian Isua chhar tum theuhin i lo kal khawm leh theuh ang u tiin ka sawm cheu a ni. Lalpan a thu kan sawi tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.